Ngaithlatute leh thlirtute zawng zawng in zavaiin che beih leh vek u le. Aw le tun tum kan video ve thung chuan India ram Jhansi Madhya Pradesh a thil thleng chanchin kan ngaithlain kan thlir ho ve leh thung dawn a. Video te a bul atanga a tawp thlengin min lo thlir sakin min lo ngaihthlak sak leh theuh dawn nia. June 24 a ni a, Santosa leh a pa Ajay te chuan nu ber Sasikala Devi chu a tunu piancham lawmna a kal ve tura min tumin nasa takin an bei a. I mo in nau a pai mek a, chu mai bakah vawiin hi i tunu piancham a ni bawk a. I mo hi i ngaina lo a nih pawhin i tunu piancham lawmpui tur talin i lo kal ve dawn lo em ni tiin nasa takin an nawr a. Nimahsela Sasikala Devi chuan a rilru chu tisak tlatin an fapa leh a pasal ngenna leh nawrna pawh chu a hnar fithla that thung a ni. Tichuan, chumi ni van chuan Ajay leh Santosa te chu Gwalior lam panin an inkhalh chhuak ta a. Hetia birthday an lawm zawh hnuah hian Santosa chuan a pa hnenah a riah nghal tur thu leh amah haw mai turin a hrilh leh a. Chumi hnu chuan Ajay-a chu car-a inkhalh chhuak lehin Jhansi lam chu a va pan leh ta a. Mahse an in a thlen chuan mak tihna hlirin a khat nghal a ni ber. Inpui kawngkhar chu lo inhawng huauin chu chuan a ngaih a ti tha lo hle mai a. A chhan chu a nupui Sasikala Devi chuan amah chauhah a awm chuan kawngka zawng zawng chu a kalh vek thin vang a ni a. Tichuan mak ti tak leh hrilhhai tak chung chuan inchhung lam chu pan zelin Inchhung chu a lo hnawk nuai bakah tu emaw in thil a zawng a, a hai hnawk vek ang mai hian inchhung chu a lo awm a. Chumi hnu chuan choka lam chu a pan phei leh nghal a, chutah chuan a nupui chhuat lai a lo let reng chu va hmu nghalin chhan tlak a awm lo tih chu a hre nghal thuai a. Chu ve leh hlauthawng leh rilru na taka aw rawl chhuah meuhin tanpuitu tur chu a au ta a. Chutah a au thawm chu an thenawm ten an hriat ve leh chuan an in lam panin hmanhmawh takin an rawn tlan khawm ta hlawm a. Chumi hnuah police lam chu ko lehin police te an lo thlen hnuah chuan Sasikala Devi ruang chu postmortem tura damdawi inah thawn nghal a ni a. Chumi hnuah chuan police te chuan a tul ang angin hnuchhuina chu an tan dawn ta a ni. Sasikala Devi hi tu thah nge ni ta ang le? I han thlirin i han ngaihthlak chhunzawm zel dawn teh ang. He case-a mi pawimawh tak mai pakhat chu Pooja hi niin, Pooja hi an chhungkua kan en chuan lehkha thiam leh hna tha tak nei vek an ni a, chhungkaw harsa pawh an ni lem lo a, an vengah pawh zah an kai hle a. Tin, Pooja-i pa hi Railways-a hnathawk mek niin a nu pawh zirtirtu a ni bawk a. Chu mai ni lo, a unau nu pawh hi lehkha thiam tak a ni bawk a ni. Tichuan, Pujai chu kum 18 kum 19 a nih hian college zawmin a hmel pawh a chhe hran lem lo va. Tum khat chu Ramesh a tih hming pu mipa nen chuan intawngin ani hi a pa thawhna hmun railway-a thawk ve a lo ni nghe nghe a. Tichuan, ani nen chuan inkawm nel zelin thianah an insiam a, a hnuah phei chuan an inthian thatna chu duh tawk lovin, Hmangaihna chuan an inkar chu a chang leh ta a ni. Pujai tan chuan thil engkim chu a famkim ta a ni ber. Ramesh-a lah chu mipa tha tak niin a hria a, inneih dawn pawh ni se harsan a awm dawnin a hre lo. Kum rei lo te an inzui hnuah chuan an inkar chu an chhungte hnenah chuan an hrilh ve ta a. Chhungkaw pahnihte pawh chuan lo pawm ve vein kum 2014 ah khan an innei zui ta nghal a. Nimahsela hetia an inneih hnu ni rei vak lo atang hian buaina a awm chho tan ta tlat mai. Chutah an buaina phena a chhan inthup lian tak awm chu pawisa hi ni a. Pujai chu chhungkaw khawsak nuam tak atanga sei lian a nih avangin pasal a neih hnuah pawh hian a nun dan ngaia awm reng chu a la tum reng a. Pawisa han hman huau huau te chu nuam a tiin hahdam taka awm vel chu a hlimna ber a ni a. Chu mai bakah thiante nena lenkual te chu nuam a ti hle bawk a. Nimahsela heti lai mek hian a pasal Ramesh a ve thung erawh chu Pujai opposite chiah a ni thung. Pawisa lamah chuan a fimkhurin a inren em em a. A hmanna tur te pawh chu uluk taka ngaihtuah a chhut phawt thin mi a ni thung a. Tichuan chutianga an in an loh em avang chuan an inkara hmangaihna te pawh chu ral tial tialin a hnu leh zelah phei chuan an inchhung chu inhauhna leh thinrimna in a khat nitin ta a ni ta ber a. A tawpah phei chuan cheng dun reng thei nia inhre lovin inthen an tum ta a ni. Mahse hetia an inthenna tur case a intan dawn chiah tihah hian Pujai chuan ngaihtuahna dang a nei leh ta a. Ramesh-a chuan pawisa tam tak a nei loh avangin Inthen pawh ni se Pooja-i chuan chan a ngah dawn lo tih chu a inhria a, chumi ni vang chuan inthen chu awmzia awmin a hre lo bawk nen Ramesh-a chu hmin a tum leh ta a. Nimahsela Ramesh-a chuan a nupuiin hmangaihna aia pawisa a ngaih pawimawh zia chu a hai bik hauh lo. An inneihna chuan kum khat leh a chanve chauh chu a daih ta a, a hnuah thil thleng chuan tu pawh chu a bar khaih chiang hle bawk a ni. Ujai chuan awlsam taka a pasal chu thlah mai a tum lo. Phuba lak ngei chu tumin a pasal hlui tha tur chuan mi a ruai ta ringawt a. Nimahsela pawisa pek tur a nei loh avangin a taksa chu a mi rawih pa lakah chuan phalh raiin a pasal hlui tha tur chuan a tir ta hmiah mai. Tichuan chu a mi rawih pa chuan hun remchang a hmuh ve leh Ramesh-a chu bike a khalh lai takin silaiin a va kap ta a. Mahse, vanneih thlak takin a dam chhuak hlauh thung. Hemi hnuah hian police lamah kal nghalin a nupui hlui a rinhlel thu chu a va sawi ve ta a. Police te pawh chuan chhui nghal vatin finfiahna chu an hmu nghal thuai a. Hetah hian Pooja-i leh a mi rawih pa chu an call history atanga man chhuah niin man nghal a ni ta a. Amaherawh chu ni rei lo te an awm hnuah Pooja-i chu bail in a chhuak leh ta a ni. Heta buaina hi a la tawp nghal mai lo. Pooja-i chu court-ah chuan vawi tam tak kal thinin court-ah chuan buaina nei ve tho. Mi pakhat Kalyana tih hmingpu nen chuan an intawng leh ta a, ani nen chuan inbe chho zelin an inkawm ngaih zel a, a hnuah phei chuan an inngaizawng chu a ni nghal deuh tawp mai. An inkar chu an chhungte chu an hrilh ve leh ta a. Mahse, Kalyana chhungte chuan an lo pawm thei lo. Chumi ni vang chuan an pahnih chuan inchhuahsanin an cheng dun leh ta a, kum 2014 atanga kum 2020 thleng khan an cheng dun a, an nunte chu a ngheh hmelin a tluan hmel em em a. Nimahsela, kum 2020 February thla khan Kalyana chu accident avangin a boral ta hlauh mai. Chumi ni vang chuan Pooja-i chu amah chauha kalsan a ni leh ta a. A nun hi uluk taka kan en chuan buaina leh kalsan a nih chhan ti phena thil inphum ru chu amah Pooja i tho hi niin a lang. Eng nge thleng zel i han thlirin i han ngaithlau zel dawn teh ang. Chutia a pasal pahnihna a boral hnuah chuan Pooja i chu mal takin a awm leh ta a. Mahse chutia bel tur dang vak nei lem lo leh duhthlan tur dang nei ta lem lo ta chuan a unaunute chhungkua chu a va fin ve leh ta rawi mai a. Mahse, a unaunute bulah chuan a cheng kumkhua thei dawn lo tih chu thil lang tlang sa a ni thung. Chumi ni vang chuan hun tam pawh a liam hmain Pujai chu Kalyana chhungte in lamah chuan va kalin a va titipui ta a. Chutah chuan, Hmeichhia ve mai ka ni a, in fapa hi kum tam tak a lo chenpui tawh angin dikna chanvo pawh ka nei ve a, engtin nge keimah chauha chengin ka inchawm thei ang? Hna leh pawisa lah chu ka nei der si lo tiin a va phun ta a. Chu thu an lo hriat ve leh chuan Kalyana chhungte pawh chuan khawngaihin an inah chuan an chentir ve ta a. Heta an inah hian Kalyana nu leh pa leh a u mipa nupui nei tawh te an awm ho a. Nimahsela chu ina a chen luh ve atang chiah chuan buaina neuh neuh chu a awm chho tan leh ta tlat mai. Pooja-i leh Kalyana u mipa chu zawi zawia innelin an inkarah chuan inngainat rukna riau chu a lo piang leh ta a. Heta Kalyana u Santosh-a hi Nupui nei lai mek niin a nupui hming chu Rani a ni a, fapa nei tawh bawkin nu mawl mang tak ni mah se, hahdam thlak leh hlimawm tak hmangin an nung chho ve bek bek a. Mahse, an ina Pooja-i a luh ve atang chiah chuan an nupa inkar pawh chu a buai ta nuaih nuaih mai. Santosh-a leh Pooja-i te lah chu an inngai nasa tliah ringawt a ni tawh lo va, Rilru leh tisa lama inzawmna nghet tak chu an lo nei der tawh mai. Thil tha lo tak a ni tih pawh chu hre reng mah se, an inhnar thei meuh lo a ni. Tichuan Rani pawh chuan a pasalte chanchin chu hriain a pasala nu chu a hrilh ta nghal a. An pahnih chuan tangrual dunin Santosh-a te inlei chinna chu an duh loh thu te an sawi chhuak ta a. Mahse, Santosh-a chuan an dodalna chu eng atan vak mah a tih hmel lem loh thung. A hnu leh zelah phei chuan Santosh-a chuan Pooja-i chu nupuiah a nei zui ta hmiah mai a. Chutiang te a nih takah chuan a nupui Rani chu rilru na taka awmin in chu a chhuahsan zui ta a. Santosh-a nu Devi pawh chuan chu inah chuan Santosh-a leh Pooja-i te nupa tan chuan hmun a awm loh thu chu sawiin An nupa chuan a hnawt chhuak zui ta a, hemi hnuah hian Santosh-a leh Pujai te chu Gwalior lamah insawnin a nu leh a pa te chu Santosh-a chuan a va tlawh zeuh zeuh thin a ni. Tichuan Pujai vangin an chhungkua chu an kehchhia a ni ta der mai a. Mahse tum khat chu. Chhungkaw pa ber Ajay leh nu ber Sasikala Devi te chu thu dunin an chhungkaw dinhmun chu uluk takin an ngaihtuah ta a. Chutah chuan an fapa naupang zawk an chan tawh a, an mau pakhat zawk lehin in a chhuahsan tawh bawk si. Chutia an pahnih chauha tarkun khup bih thlenga awm ri ngawt mai chu thil dik leh tha ber niin an hre ta lo va. Chumi ni vang chuan an hnawhchhuah tak Santosa leh Pujai te chu an bula cheng leh turin an ko leh ta a. Chumi hnu atang chuan an chhungkua chu an insuih zawm leh ta a ni. Amaherawh chu hun engemaw chen a liam leh hnuah nu ber Sasikala Devi chuan thil engemaw dik lo awmin a hre leh ta tlat mai. Chu chu a pasal Ajay-a'n A mau Pooja i a duat thar riau dan te, a ngaihsak thar ta lutuk te chu mak a tiin thil pangngai tak nia a hriat loh bakah Ajay leh Pooja-i te inkarah chuan inzawmna eng emaw tak a awm chu a ring ta hle a, amaherawh chu finfiahna tha tak a neih loh avangin engmah a sawi chhuak ngai lo thung. Mahse Pooja-i chungah chuan that chu a chhuah ve lem lo va, heta a rilhlelna avang chauha Pooja-i chunga that chhuah hi a ni lo va. Chu inah a let leh hnuah Pooja-in a pasal hmasa Kalyan-a neih rosum zinga a chanpual angin tlat vang kha a ni a. Chutah chuan ram bigha 18 vel lai chu Pooja-i chuan hralh a, Gwalior-a insaka nuamsa taka nun hman a duh thu a sawi a. Chutah a duh dan a sawi tum chuan mak tak maiin a pasal Santosh-a leh a pa Ajay-a te lah chuan an lo remtih sak nghal mai bawk a. Mahse, Sasikala Devi erawh chuan a remti hauh lo thung. Heng bakah hian nu ber Sasikala Devi chuan a mo Pu Jainunhlui chu a hre chhuak leh bawk a, chutah chuan a fapa Kalyana chu a pasal hmasa ber emaw a lo ti char char kha a ni a, mahse Pu Jai chuan a fapa hma khan pasal dang a lo nei tawh tih leh thah hial a lo tum tawh thu chu a hre chhuak ta a. Chu thu a hriat chhuah ve leh chuan a mo Pu Jai chu an inchhuahsan tura ti nghalin an inhau buai ta chiam a. A tawpah phei chuan Pooja-i chuan an in chu a chhuahsan ta a, tichuan chumi hnu atang chuan Santosa pawh chu hmun hniha cartoon ta rengin a chang leh a nupui Pooja-i bulah a awm a, a changin a nu leh pa te bulah chuan a rawn awm bawk a. Chutih lai mek chuan Santosa leh Pooja-i te chuan fanu an nei zui ve ta bawk a ni. Tichuan June ni 24 kum 2025 a rawn inher chhuak a, chumi ni chu Pooja-i fanu piancham niin Ajay leh Sasikala Devi te pawh chu sawm ve an ni a, mahse nu ber Sasikala-i erawh chuan kal ve a tum hauh lo thung. Piancham lawmnah chuan Santosh-a leh Ajay te chu kalin Santosh-a chu a riak dawn a. Tichuan a tira kan sawi tak ang khan Ajay erawh chu in lamah let leh thungin khatia in a thlen khan choka a nupui ruang kha a va hmu ta ringawt kha a ni a. Chu mai bakah an in lah kha Thil zawn nei tih hriat taka hai hnawk hnuaiin a lo awm ta bawk a ni. Tichuan, Police-a chuan investigation chu tan nghalin a tirah chuan an inawm dan atang khan rukru thil tih a nih chu an ring deuh hlek a. Mahse, a hnu deuh lawkah chuan rinhlelh dang neiin Santosh-a nupui hlui Rani a nih kha an ring deuh a. Mahse, thu zawhfiah a nih hnuah chuan an rinhlelhna ata chu an thai bo leh ta a. Hetih lai mek hian a mo pakhat zawk Poochai erawh chu hmuh tur awm hauh lovin nu ber Sasikala Devi vuina pawh khan a rawn lang ve miah lo va. Hemi ni vang hian pa ber Ajay-a chuan ringhlelhin Police te chu a hrilh ta a, Police te chuan thu zawhfiah turin Poochai chu an hruai leh ta a ni. Amaherawh chu Poochai chuan engmah a hriat loh thu chu a sawi cham chi a. Mahse, a call list an check hna chuan thudik chu zawi zawiin a rawn lang chho tan ta tlat mai. Chutah chuan midang pahnih, Ankit leh Kamini te chu man leh niin. Kamini hi Pujai unaunu a nih bakah Ankita hi a pasal a ni bawk a. Tichuan chung thil te an hriat chhuah hnuah chuan Police-a chuan Kamini leh Ankita chu man tumin an zawng leh ta char char a. Hetia man an tum lai tak hian Ankita chuan tlanbo a lo tum mek a. Mahse, police ten a ke ah silai a kap fuhin an man thei ta a ni. Tichuan, an vaia thu zawhfiah an nih hnuah thu dik tak chu hailan a ni ta a. Chutah chuan Pooja-i chuan engkim chu pawmin a inpuang ta bawk a. Sasikala Devi chu a duh a neih theih nana kawng dal tu awm chhun nia a hriat avangin a unau nu leh a makpa te chu amah an thah nan hian pawisa leh tlereuh pek a lo tiam a. Tichuan, June ni 24 ah a fanu piancham chu chhuan lam atana hmangin a pasal Santosa leh Ajay te kha an in atanga kal bo tir dan a ngaihtuah a lo ni a. Tichuan, khatia nu ber Sasikala Devi amah chauha in a awm lai. A fapa leh a pasal tena an chhuahsan hnu lawkah khan misual pahnih Ankit leh Kamini te chuan nu ber chu an va bei ta a. Heta an sawi sak hrep bakah hian Jackson-in a thi ngei em tih chian nan an kalsan dawnah an vaw zui hrep bawk a ni awm a. Tichuan heng thute police tena an hriat hnuah hian misual pathumte hi man vek tawhin an chung thu hi rel mek a la ni a. Hei mai bakah Pujai pasal hmasa Kalyana thihna chungchang pawh kha Police ten an la chhui mek bawk a, he case hi investigation kalpui mek zel a la nih avangin a hmawr bawk fel erawh chu a la ni lo thung. Amaherawh chu case kal lai mek ni mah se, an hmuh chhuah leh an hriat chhuah tawh chin pawh hi a rapthlak tawkhat tawh hle a. Heta thil lang chiang em em ta chu pawn lam mi chauh ni lo, chhung lama mi ngei pawhin hmangaih taka enkawltu a chhungkua chu A ti keh chhe vek thei a, sum duhna leh a chilna in mihring rilru a hruaikawi nasa zia leh a thunun nasa zia kan hmu thei awm e. Kan Pathian thu pawhin tangka sum ngainat hi sual tinreng bul a ni a lo ti bawk a, hei hi a dikin a pawmawm hle bawk a ni. Chu mai bakah kan tunlai khawvelah chuan kan chhungkua a kan lak luh tur pawh thlan fimkhur a ngai tawh em em a, mi pakhat lek avangin chhungkua a keh darh vek thei a ni tih chu Hrilh nawn kher pawh kan ngai tawh hlawm awm lo ve. Aw le, khati zawng kha tun tuma kan case ngaihthlak ho leh thei chu a lo ni leh ta a. He case a in ngaihdan te comment section lamah in lo sawi ve leh theuh dawn nia.